tuma hian thil thleng tak tak thon thulung chiat thlak tak mai video kan lo thlir ho dona he thon tu hi internet le Facebook lama te the dar na sat to ni in then khat chuan kan hre to in arin oma a chan chen hre to te chuan thon thulung chiat thlak tak ani ti in mitin makti le ngai tua zui ani an lo ti ani shin nun hi eng ang che in nge ilo man chawa eng ang che in nge ngai sak tu ilo don ve le ti kha lo ngai tu ila ole tum khat chu military pakhat aming paramet mishapi anti chu dinner a turin bangkok ka chuan chonulama kalin a tur te order meka chutia athil order te anga lai chuan thil danglam tak mu chu aneya pa upalam deuh to tak mai kongsira lo thureng chu en rengin alandana chuan chen na in mumal nei lo ang mai hian khohar taka a om chu a mu mai haulawa mitin te chuan lim takin dinner te an lo e ve mek boka kongsira putar bai vai tak lo thu chu wa pan nain e tur te kenin thil om dan awazo chianga ti chuan chu putar chuan chan na mumal pi theilovin tiang hian alo chang ta ani chu alo let le don alo let le thwai don ti in alo changa chutia chan na mumal a pek theilo awang chuan abul hnaya dor le sumdong ho nena chuan a chan chin chiang le zwala an hriat a ring ta a chutia a chan chin angai ven na chuan nu pakhat chu putar omna bul hnaya dor nghak tu nu hne na tang chuan tiang hian a chan chin chu a hreta a kapu kum som kalta khan hetilai hmuna hian nula pakhat chuan he pa upalam pangto hi akara phurin hetilai hmuna hian a drop lai ka mu a akara alu san le ma chuan chu putar bula chuan eng emo soin atlan san zui le tamai ani ati a khami cha in putar bula asoi cha khachu ka hrechiang lem lova ati a nikina chuan khwa te alo thim tak awang chuan chu putar chu wapan nain engwanga khori lo nge ani ti te ka va zota ani chuan a fanu na thoka akal thule a na tho bana aron lam le don thu te min shila chuti chuan ke chuan ngai thatakin ka hosan le tamaya nima sela atu khwa lo wara dor ngak tura ka vakal le chuan chu putar chu amun ngai a chuan alo la renga ti chuan abul hnaya ka vakal chuan mani in thiam lo ru chung chuan e tur le in tur te chu ka va pe a nima sela kumsom alo ral mi chuan chu putar lain na tom tak chu a fanu lokir le hun ngakin nisa le ruwa sur noa chuan a fanu lo tiam to angin alo lan le hun be se ringin he hmuna hian ti hian a tareng ani ati a military chuan chu putar lain da thom tak chu a top nan wa mule in lama hruai ho tumma sela chu putar chuan chu mun chhuasan atum lo thu chu alo thil zel si a nakina chuan a chanchin chu hria an lo tak mialin ti in Facebook le social media lama te chuan a thalak te posterin a chanchin te soin chutiang chuan chanpui dan chu adapta a social media lama te chuan voi tam tak the dharma sela chu putar chu ron ngai ven zui an tame ulova a fanu chanchin la chu a thenin a accident emo awangin alo le theilo ani te an ringa chutia apa khohar taka ada chu tu ma in an ring phalova chuti chuan mi te chuan chu putar khongai thlak tak mai chu ele in tur te petrinin ngai ven zuin a fanu chanchin la chu hriat thei ani to silova he putar khongai thlak le leina tom takhi mitin te chuan hruai ho tu alo nge an ring tlat boka ti chuan he chanchin hi Facebook le internet vela te the darin tiang hian he putar hruai ho ani le ngei theina turin mitin ten chanpui la I thong trai pui thewang uti in an lo soi ani kati zong kha tuntuma video karon tarlan the chuni se chung kwa in mangaya in ngai sakton hi alu ema chuti rwa chuan tarle upa tile I vai tak tak te hi ingwanga hetianga thin nge an ni ti
ti tele ingai to na inge lo lang ve chin ti kha lo in zot la next video mi lo thlir sak le theu turin karon ngen chawni